thil thleng te chuan tangzui ril ru ti buaiin a hma thil thleng tu te nen chuan a awm dan chu a hlo hmana yubing chuan lo en rengin puituma a che chhuah dawn chuan midangin an kaithawh chuan a thulh le tangzui chuan ril ru nual takin a teammate te awmna lam chu a pana a teammate te baka mipui ho chuan an lo au phur na sa hle jauran po chuan tangzui chu a ngai twa ve tak tak hmel hle a mahse yubing chu ama a poimo zokin biancheng hne na chuan tangzui hnem tur chuan a tir nga la tangzui a hmu a apan dawn chuan yubingan alo ngak ti a hmu wang chuan a biru a engthu ma soi lovin yubing chuan a kwa a tangzui chuan rim taka a beya wanga a hlotlin mai a rin la ya chutianga tung le chu sheumati in a chap hia la yubing po in engkim a that le vek tur thu chuan alo hnem ve bawk tangzui chu nemson dewin a chile sak chu a ortira vo in ta na a medal dun ani thu chu a soi bawk jawranin biancheng a hmu chuan thil thleng te a hre thiama mase biancheng chuan winter vacation lo om tura chuan engkim ala danglam thei ti in ala beidong do chuang lo a teammate te azom ve hnu chuan a that le that lo an lo zot liam liama weiwei chuan i chak lo boka i bau thei alo ti chuan tangzui chu a bau tak tak ring chuang lovin an nui liam maya mase mani thua ding ngetla thin tangzui chu ui ang chuan a bawa an hlim tlang hle yubing le coach chu te chu in bia in tangzui chungchanga chuan coach chu chuan a be sei bak aya tha a tangzui a in vor thei chu makati in an team a tel ve theina chance a de sak chu lom thu a hril let hia la tangzui chu a beina sat ang boka ma a son to wangin a training fee pek sak angai to lawa ti boka he thil chungchang hi i hril do nem coach chu ina ti chuan thil chen khat hi chu soi chhuak kher chu lawa om ve lom alo ti ringot yubing kal son nu chuan an pia loka tangzui chu lo ding rengin coach chu an thu soi te azot fia nga la coach chu po in alo sha to miau wangin zep nei lovin yubing a thil ti sakte chu a hril ta veka team dinner eina hmuna chuan midang an hlim tlan viau lain tangzui ero chu a thu sha tina a chhon em awang chuan an noi lui thei lowa a theina hmanga lu te mo in ti lain yubing wang chawalo ni si a ama lo chek reng tu yubing chuan dik lawa om ti sha in chuan lam siamin tangzui chu a chwa pui wata pona an din ngoi reng hnu chuan tangzui chuan a training fee chungchang chu a zota yubing chuan hra thiam lo ang takalan tum ma se coach chu nen anin biak na a sha thu a soi wang chuan phat ngai na a hra ta bik lo a poisa nei ve ang chu thonin a bak chu ala pek chop zel tur thu chu a hrela yubing chuan lo du lo ma se rul atum don thawa adang chu war champion ni huna min rul mai don nia a ti ta ringot chol manga hona tur ticket i lei tuem tangzui na ti chuan ala leilo thu chu a soya abarul nan a lei kep don ti chuan yubing chu a hlim le hle to tangzui chuan 82 mark mu in hai keu hne na chuan a major thlak na tur paper chu phur takin a thelu ta hockey po in let le to mi alo tur le gold medal nen chawa a hma a in lan to tur chuan a cha bok coach chu hne na paper chu thelut vele in coach chu po in a du thlan na chu a thlan swa lo be se in du sakna a hlana ma se chulan man zo vele a changa a training chun zom le nga turin a be se thung tangzui le yubing te an kholam pan tura campus an chwa san lai chuan huan le jenu te chuan an lo mu a an ho don ti tangzui hne na changa an shat mi lo wang chuan makan ti hle ma se jenu wero a hlim viau thunga a chan po anin choina a chak nge yarin wanga ni ba san chuan dun nu chuan tangzui mu thlu chu yubing dara chuan a beya alu domin yubing chuan a kut chu a lek chuak reng bok an pe a thu ve nu pakhat chuan alo mu ve reng boka ba sa changa yubing a chuk ve le chu nu chuan tangzui hne na chuan yubing che dan te chu shelin a fak chiama tangzui ero in a thu sha chu don sun dan a thiam te chiam lawa tangzui in apa mu chuan a kwa chung chunga yubing chu in me sha tir ve in apa hne na
Yubing thla masa tura a hriu chuan apa chu a lawm hmel viau lo. Yubing chu kar hnungah chuan betlo takin a thu a tangzui pa chuan anin kar chu rin hlel hmel takin a zawt chik hle bawk. Tangzui chuan Yubing in omna a zawta anu le pa te in then to anga a hriat awangin a omna zawk lam chu a hre lo boka chukna lai tura zawta Yubing po remchang masa bera chuan a chuk vat. Tangzui chuan Yubing chu anu le pa te anin chen chuan a ton chen angai sia ti in a ril ru chu a seng na sa ve hle a. Yubing nu le pa te ero in ngei takin an la khosa dun renga an fa palo ho chu an hlimin an kwa chung chunga. Tangzui pa in a thla ho ti chu anu le pa te a shila anu chuan tangzui chu a lo la she hle. I hmai hliam chum khan anu in a serani chuan a aya kan fanu hi in maunuatan in nei maidon nia atia sin. Anu ina ti chuan Yubing chuan a thil ei lai chu a hak chiang hle. Chu thu chu ala shengai tlat lawa. Yubing ril ruwa chuan chia pek to awangin tangzui chu an maunu ni tura an soina tho chu thlendik harsa ani a ring to lawa. Tangzui po anu ina mu chuan a pian phung le mel en chunga athletic lamakal ni omani thu chu alo shil hluaya. Tangzui ro in a major a thlak ti a chung te nan she ang ti chu a hlau man hle bawk. Anu in Yubing chu lo la she ve in a chan chin te a zota a pa chuan ani khan angai zong che emni a lo ti dai thung. Ka shenang ama zot la tangzui chuan a lo ti maya a pa chuan nei lo turin a lo ti thung. A chana zota ma se a pa ni anga ata na chatura du thu chawin a lo changa. Tangzui le Yubing te chu an soi lok to angin skating turin an kala bian cheng chuan tangzui hne na an zir tir tu hluin fa a shin thu shilin en puya chuan a lo soma. Tangzui chuan skating tura kal lo tum to wangin nidanga ama a akal mai tur thu chu a lo soye. Tangzui te kalna a sha ta ka chuan skating na mun chu zong chupin bian cheng chuan a pan ve nga la. Tangzui le Yubing te chu midang bo boy lawin an lo hlim hle a. Bian chengan a mu chuan tangzui chu panin a bevat. Anin belai Yubing an a mu ve chuan thikin chak zetin an lam chu apana an pahniya faltir chu atum lo bur bok. Tangzui ho chuan anu le paten nile nga a chua chanan zota. Tol pashita a tol vel thu in lo chang ringot. Apa hne na chuan pe hel takin skating tileta se engtin nge an ngayang ti a zota. Enga ma ina pa chuan a lo nyal ngal. An fanu nei chuna ni anga anun na der thong taka om chu an phal to lawa ni. Yubingan an school hui tlo arota an vakal chuan get an lokal. Yubing let le mai tum la yin tangzui chuan lu ruk na tur chu a mu a ol samte in an lon liam ngal. Tangzui in an botol phum chat hai chua arot chuan Yubing chuan a she hle a chunga a thu ze in tangzui a ti thin rim hlawa ni. Tangzui a yin a lai chuak masa a le kha chu phorin ka chut puinu hi bodai se ka ti a zia chu tangzui in a mu chu a hlau hle a lai chuak to ti tangzui in a sha chuan a mu ma in le kha chu a ei ringot a botol rak chau chu a en tira tangzui ero in le kha chu a thuk ru ni in a ring mak. Tangzui in a lai chua ve chuan Li Yubing hi fel vek se ka ti a ziak ve thunga a zia chan chu a in soi fia ngal bok. Yubing ne na chuan ama awanga school nuama ti chin thu te chu a shila. Yubing ero an ril rulawin ang lo lutu ka sha chua wang chuan a in thiam lo hle a. Ma se khoya ma kal shang to lo turin anin tiam ta thung. Yubing en reng lai chuan a ka chunga mu chuan a ring hlela a maya chela a an zautir chuan a lo tlai to. Yubing chuan a lo lem fel vek to. An ho ko nga chuan ngai zong an nei lo chan anin zot ve ve a. Yubing chuan mi du a nei thu soin tu nge ni chu a shil du lawa. Tangzui po in kei po in ka nei ve thau ti in Yubing a sha chak mel deuh tur chuan a soya. Nangma chu in ni lo phota ti in a kalsan le dai. Zana chuan an thu soi chu in ngai tua sak ton ve ve in an mu hil thei lawa.
yêu bingan rei fe Jenny wabiak nu chuan tangjui chuan Jenny chu a bele boka anin du ton na chu Jenny chuan she ve ve ma se an pahnia chinfel turin a tu ve ve ma chu a shil sak du tabik lau Jenny puina in yêu bing chuan biak in kota tangjui nga ka ama pui tu tur ber Jenny chu traffic jama atana wangin ama chawa ma chon tur chuan a hu phur hle a ma se Jenny chuan engkim a pe fel sak vek to thu chu a shil tangjui lo lan chuan soi ma sak ber tur shelovin an lai dun hle a zurui pakhat chuan tangjui chu a bia nu hluye muti in a ron ti buaya rei fe chu pa wang an boi lai chuan niu bing chuan Jenny mitirani te chu a ring rum rum to chu pa kal son nu chuan an tho hwaya ma se an tho ven hwai chane ro chu a in ang lau biak in nung lama changa hal moye puak chuai chuai lai chu an thlir du na yu bingan rem chang la a tangjui ne na adu thu soi tum lai chuan kut beng ri in run ti buain Jenny chu a run langa hal moi chu moi ti mel zetin a run fak chiam bok yu bing chuan putna in thil thlen dan chu a shil zung zunga tangjui chuan a shat ve lo thil an soi wang chuan an thu zep te chu soi vek tur chuan a shil Jenny chuan yu bing ne na engkim shil vek tur ati in a kal san dai yu bing om dan chu a lai hle to yu bing a ngoi renga wangin soi tur nei lo chuan ka kal don ania ti ya kal sun tum chu yu bing chuan a do thu chu a shil ta a tangjui chu pan na in ani po alo lai ve hle a mela chuan a nar bik lo ti chu a sha ta yu bing chuan a kwa tawat zana chuan tangjui chuan yu bing in puan na chu ngai twa le tin amut muna chuan anui var var reng ringota yu bingan arun kol chuan phur viau ma sela langal mai lovin number chu a chiar phot yu bing ne na thon thu a shil chu amut thluk sana a thori chu yu bing chuan angai thlareng tangjui zinga har chuan yu bing nen minute zali somni pakhat chung anin biati chu a hmu a amut nuwa yu bingan phone ada bik lo ti a sha chuan makati hle khosik a nei wangin anu le apa te an boi phili na saviawa a khosik en na tharmo chu a thala in social media a chuan a post nga la tangjui post jawrani na hmu chuan bian cheng a shil nga la tangjui tlo tur chuan tangjui in lam chu a pan ngal bok yu bing a be sei la ya bian cheng le jawran te zo ka hmu chuan alung nur hle a jawran chuan bian cheng chu in me sha tirin tangjui te high school kal la ya an team top scorer ani ti apa chuan alo la sha a be tha hle bok tangjui ero amuta chwa chuan lamin a ruma chuan a lut da ya tangjui om lo ma se an ni pahni chu an tlang nel viau thung jawran chuan tangjui nu hne na skating ati le ti chu a soi thoya anu chuan a pate hne na engma shilo turin angin ngal bok yu bing po pangpar bor le ei tur te nen tangjui te in lam chu apana tangjui a shil lok lo bok tangjui ero yu bing re maka wang chuan alung oi lo hle thung tangjui pa in kongka hun chuan yu bing a hmu a lu chu alo rem ti lo bian cheng a hmu chuan thil om dan chu a she thiam chawa lu po chu di lui lo vina le ta tangjui pa chuan naktu ka kanin mudon ya ti in anin hmu na hmun tur chu a shila yu bing chuan a thil ken te pi pu thu thlenga da in tangjui te in a chang chuan a hota a tangjui po in yu bing a lo kalem ti in a chung te chu a zot kwa le a apa chuan yu bing chu an in a kalve a rem ti lo bur thu lo soya apa thu soi wang chuan tangjui po chu a thin rim ve hle tangjui zo na chu changin yu bing chuan a school lu na a son chan chu tangjui wanga ni ti te anu le pa te po anin chen tak tak lo thu te le khang hun la ya tangjui pum pel na na school lu na son atum chin thu te chu a shila tangjui chuan oi mai lovin yu bing a zo chan phot tur thu chu a soi ve chal zana chuan tangjui chuan yu bing chu a bia a yu bing chuan thu dik veka soi wangin nial na tur lo shelo ma se a in soi fian na po ngai thadu lovin tangjui thin rim chuan anin kar chu a ti top nga la tangjui pa in yu bing a hmu chuan yu bing do soi sha zong zong chu a soi chua ka
Yubing po in thiam thu soi tur she lovin a hun laia a puitling tok lawani ti chu apoma Yubinga na tangjue du thu soi chuan tangjui pa chu angoi renga a nuwa chuan pom melin langlo ma se a du ti turin zalen na chu a nei ti chu a shela Yubingan Jenny wa biak chuan huan nen an om dun lai ani wang chuan eng thu ma chu a soi pui ngam lo tangjui ril runna an sha thungi ro chuan tangjui muturin huan le Jenny te chu an kal nga la Yubing chung chang an soi lain huan chuan Yuyan ming a soi lang ve le thunga Jenny wero in Yubing chu ala chan chal thunga tangjui chuan anu le pa te helin a ruma chuan a in kal khum renga Yubing message zo zai chu chiar mol topin a chang let lo Yubing chuan ngai damadil na thu chu a thon kal reng bok an class president luin in mu puya asom angin tangjui chu an school hluya akala an chan dang te chu loading hluain bian cheng chu arun kala a kop pui ni le turin arun soma tangjui chuan chan dan tur she lovin a en reng ringot nuam lo chu ati mel viau bok